karam riana hmuna thilmak ziak tu lalrin tluanga mastein ralte wangkeu he thu hi thil hlo om lutuk phei chu ani lem lo nangin amakin adanglam ve em maya kapi naw kapuin aram riana hmuna athil ton le hriat ani ama kapuin adam lai sangha jakwa samkwa pakwa pumbor vela asoi ania angai thlak anom jok nan ama in asoi dan angin karon sei ve mai don ani kumsangha jakwa samsari kumpu lak ma dewa katon kha ania tum kha chu kan lawa hian sangal achu athina wangin bu veng tura lo loma riak turin kain siama hemini hian kan then om loka ka thian pa pakhat ram wachal ve ang reng tak mai hi somin hei ka riak lu dona nang silai te inei boka minon zui ve ta che kum in chu kan lawa sanghala tam sia kan bu an ti chiat zo ma in ria lu le katumasi ngal rual an le ngala kan ti fu chuan zan khata sanghal pahnih pathum vel kan rep thei takin tiin ka soma ani po chuan ni e ti tur ka nei hleinem tiin phur takin miron zui ve mai boka ti chuan lo lama kal tur chuan kan in zui chuak ta a chawhnulam nitlak ma deuh lo sul haw rual vela kan thleng thla ve ta a kan han in rem fel zung zunga alam ma deuh boka tiin ho te lo mong lama khuan lui awma tlai chawhmeh tur vel chak ai emote izuk khorh te ang isilai kha kengla a bul vela vahrit zan riak tur ka tur an om thin ania tiin lo mong lama chuan kan in zui thata a kei chuan chak ai te kamana rin ai takin alo tam khop mai kan ei seng don chuang lo tiin rei po ka khor tu talawa ei khop zan mai kan man hnu chuan ka thian pa chuan lo han chola zan ria te lo han bol ro kei chu sanghal hnu chui pa in a chan na tur thang te ka lo siam ange atia wangin keima chuan tham lam chu ka pan chhota a ei rong te ka bola chak ai te chu ka lo chhuma ei rong ka bol kai chuan kan tham chhak lama hian thil tla ri deuh dut ri ka hria a rang takin tham komchar lam chu ka han hoi chuak a ram ar pa pakhat hi kawtah chuan alo om ringot mai a a mawi na siak te chu a nalh hle mai a kan hoi kuala turon vom thlak nge niang o ka ti a amala chu ala lum deuh thur thur bok si a ka ngai ero a thalutuk lem lo hle mi nan u manga an kap hliam anga an ron thlak thla anga a hliam tur lovin a thi ani dawn hi tiin thlam chhung lama chuan ka khai lut ta a mi ka ani takin tiin puah pawh puah lo chuan luka chuan ka dah ta a ka ei rel te chu alo hmin ta boka ka thian pa la alo la ron haw lo awangin thlam nam thlakah chuan thu in zial te ka zu a khua thim dawn thleng pawh chuan ka thian pa chu ala ron haw chho lo awangin ka ngai tha lo chuan ka han au vela a changin ka kuk boka mahse tumah reng reng in min chhang lo a reh hian a reh tlok tlok mai ani takin deuhah chuan lo mong lam atang chuan meichhar nen chuan a ron chho ta a nam thlak atang chuan ka lo thlir renga a ron chho zela ka hriat chuan voi leh khatah ka thian pa nia ka rin chu a reh ta hmak mai a a meichhar chhit en pawh chu ka hmu tawh lo maka ti hle mahse a hnu deuhah chuan kan vau lam atang chuan ka thian pa chu a ron chho ta a thlam a ron luta ka lo be bor bor a ka thil hmuh te leh ram ar ka chhar te chu ka hrila mahse ka thian pa chu a zia dang ta hle mai a a tawng rilowa a melh ngai hi a melh reng mai ani a hmel ah lah chuan hloh nei hi mi hian a lang tlat mai a chaw ei kan siam ang aw chaw ei ang ril atram tawh alawm tiin chaw ei ka siam zawh chuan chaw chu kan ei duna mahse ka thian pa erawh chuan a ei tlem hle mai ti nge na i nei am ni ti a ka zawh leh nei lowe a ti mai bawk si maka ti hle mai a a hnu deuhah chuan ka thian pa chuan ka mut a chhuak lutuk tiin ka puan phah chungah chuan a mu a a mu thla chauh tih chuan a mu hil nge ni a tawng vai ta bual bual mai a thian pa tiin ka va sawi har a chu vel leh hloh nei tih hriat taka min melh thung hian a au chel chul mai a ka dan beh hmain rang tak mai na tlan chuak ta phut mai a ka mang ang hle mai tumah ri kan nei bawk si lo ka buai ta hle mai a kan vau lamah chuan a va au ta vak vak mai a
kava zuya kava aw vak vaka chu ve le wawa chuan eng thawm nge pawh hriat lo mipui thawm ang mai hian an ritamur mur maya ka thian pa chuan ka duh lo ka kal duh lo ti in ka hmingin min ron kowa min ron pui ro min ron tran pui ro ti in thlaphang tak chuan a au chiam maya keila chuan a awm na lai awm vel kava pawh mai thei bik bok si lo kava rin zon ve ta top maya ka thian pa aw chu a hla tial tiala ka aw vak vaka a hming pum ten ka awa mahse min chhang tur a awm tawh lo reng reng ani kamang angin ka buai hle maya chutah ka in ngaih tuah hara thil a dik lo top mai zan lamah eng nei bok si lo chuan ka zawng hmu chuang lawang haw ila hmanhmawh deuhin tranpui tu tur zawn a ngai ani hi ka ti a thlam lam chu hmanhmawh tak chuan ka let leh tari a thlam kawngka kan dak chu thil mak lutuk ka hmu ta tlai lama thlam bula ka ram ar hmu luh ka bula ka dah ngei mai kha kan tap mấy chem na chuan lo bokin a ron tong chuak ani chu zong du su i hmu chuang lawang nak tuk zinga a ron haw leh mayang ron ti hiang ka hria a makati in ka rap hle mai thlam pawh chu dut lovin hmanhmawh takin ka haw a zandar sawm pakhat vela khua ka thlenga thil awm zia te soin tlangval thahnem tak nen chuan zong turin kan chuak leh ta hala hemi zan hian kan let leh lam hi dar khat vela kan lo kan thleng leh a thlam chhungah ram ar pawh kha hmuh tur a lo awm tawh lo ani tichuan vau lamah chuan ka thian pa zawng turin kan chuak ta hala kan aw vak vaka kan zawng chip chiar ve hle in ka hria tichuan atuk zing lam darli rik hma deuhah hian ka thian pa chu kan vau thing tu luang hnuaiah chuan ni khaw hreloin kan hmu ta a kan hmuh hian thawmhnaw a halowa a taksa a vawt hle a damdawi te kan pe a rang takin khawlamah kan zawn haw ta ani atuk atangin ka thian pa chu a khua sikin a dam lo ta nghal char char mai ani khawsik pui hian a lo man ani a heta a dam leh hnu pawh hian khaminia a awm dan kha engmah a hrelo reng reng ka zawh leh pawh hian sawi tur a hre that lo mahse ka thian pa chu a dam hnu pon a rilru erawh in mipa ngai a phat a meuh lo ani a hnu kum ngana velah a boral ta nge ani tin he a tawngtu ka pu pawh hi kum sang hnih pahnih kum khan chatuan ram min pansan ta bawk ani